Mei ni som pakua sangka zakua somkua le pahnih ni a. Hemi ni hian Baldwin New York a cheng chhungkua pakhat chu hlim takin zingah tawh. Tu chuan te nei zawh hnu chuan an fa te pahnih pawh school kal turin an chhuak a. Pa ber pawh hnathawhna lam panin a chhuak ve tawh bawk a. Nu ber erawh in lamah ti tu tulang ang ti turin a inbuatsaih mek thunga. An tu chuan ei na te ti fel hnu in nu ber chuan an komchar an thuthleng hlui dah chu rong an hnoi thamol mola. Heti lai tak hian an kongkhar chun rong kik takar kara. Tunang huna tunge moron len tum chu le tiril ru chungin an kongka puilam chu pana. Kongka chu vahon sakta. Kongka vahon chuan Tleirawl pakhat a hriat Ngaihnawm lo chu pawna lo dinga. In nei tunu chuan he Tleirawl hena hian enge adu ti te han zawta. He Tleirawl hian thudang te vak soi ta lo chuan anaw le in nei tunu pasal chuan ngai zon thu le an lo mudun fo to thin thu a hril tamo mai. In nei tunu chuan he Tleirawl thu soi hi oi tur nge tur lo pawh thlir thiam har ati hlea. Chan mai dan pawh hra thiam lo hle mai. Amirin em mai a pasal chuan mei chedang ngai zongin alo mut pui hial anga mo. A han ngai tua chianga thil ni theini na hra thei mol lo. He Tleirawl hena hian an pa chuan anaw mut pui nge ni ti fin fiana nei le nei lo zot ta. He Tleirawl hian t-shirt pakhat ron phora. In nei tunu chu peta a. He t-shirt hi an pa in anaw mei chia pek thu a soi zui ta boka. Ti chuan in nei tunu chuan an pa lo ho huna engkim alo zo tu thu hrilin. He Tleirawl hi in chunga lusan atuma. He tia lusan tuma in herlai tak hian he Tleirawl hian a silai ken chu phorin. In nei tunu bek ding lama kap ta siap maya. In nei tunu po chun kongka bula atlunga la. Thisen po chuak na sanghal le mai. He Tleirawl po hi man lawin atlan bo zui ngal ta bawk. In nei tunun ka thuk tak hi ming chu Mary Jo ania. Ani hi mei ni nga sangka zakua somnga panga piang ania. Meche bright tak ni in motivational speaker kan tiang chi hi ni nge a. Christian chhungkua thatak atonga salian ani boka. Mary hitlang wal tam tak chuan ngai zona ta ni lovin nupuya tanan du turang chi khania. A zeivak lawa hi wang hian ngai zonga tan chuan a boring an ti turang chi khani ome. Mary po ma in thrachiang hlea. Nula zei tak nia ngai zong nei du ai chuan ngai zong pakhat nea chu ngei chu pasalan hi zuya. Chhungkua nu thatak ni hi ka Tleirawl lai atonga ka thil tum het tak pakhat ani ati. Kumsanga zakua somsari pakhat alo her chuaka. Mary poina mi padu zong takatong ve ta hlol mai. Hemi ma hi chuan mi pahan du em anei ran lawa. Ngai zong nei po chak em ran lo. Ma se mi kum hian high school lu pui thin pakhat. Joy tiang ko nen chuan an ngai zong ve tran ta. Mary point ngai zong nei lo omut ai chuan ami padu zong taka han ngai zong chu nuam ati phian mai. Mary le Joy te hi mi zeinang lo tak in let ding thok kan tiang chi khan nia. Joy hi mi fiam thudu tak harwang tak an high school lu na po mi te hriat lo bol tak ania. Heti lai hian Mary ro zezoi tak tu vak mai nan hriat ngai lo ani thung. Heti chung hian hemi te pahnih an ngai zong het phian loya. An zin an lo ema wang hian an thian te ve poin in ngai zong rei turan ngai lo. Mase kum nga zet an ngai zon hnuah po in tranzai an la rel ta chuang lawa. In tran chu soi lo in nea chungkua din hial an rot hludun tarup mai. September nili sangka zakua somkua pasari a Mary le Joy te chuan tiam taten tita a. Mary po lima Christian chhungkua thatak din chu ril rualang lian ber ani nge a. Mary chuan Joy nei tura thutluk na siam hi thil har solo pol tak nin ka hria. Kapasal tu dik tak nin ka hria. Kan zi nang lo viau ma se kan in mangai ton a. Chu poi mo lai ber chu nin ka hria. Tuna chung kau ran hriat puina thlapin Nupa kan lo ni ve ta a. Kan mabak chu Christian chhungkua thatak din an ta. Hemi tur hian kei point thei top ka chua zelang. Kan pa nen kan in ngai zon tir khan kan thrian te nge point kan in ngai zon rei khan ring lo hlea. Ma se hi an rin ang ngot chu kan ni hau lo ati. Joy hian dor ania, he dor hi auto body shop an tia. He dor hi dor lun pol takani wangin Joy sum lag lu pot lem lo hlea. Hi wang hian nuam sapa ngai takin an chhungkua pon kho sa thei kan ti thei ome. Ani nei hian hemi te Nupa hin lo pang dun boka. Mary le pasal Joy te hian an thian te nena han len chua, han party vel te pon nuam an ti hlea. Joy ton ma kha chuan Mary hian hetiang lam hi ngai na wak lo khania. Ma se pasal berin nuam ati miaw wangin Mary po chuan a pasal chu zi ve zela. Nuam po ti tran ve ta viau mai.
chuna ni lenga hnathawhna in zon lamah party turin an chhuaka hun hlim tak an thian ten an mang ho thuin hetia zon lamah chhuak dun ta fo chu Mary te Nupa pawh chuan chhuwa dun satlia party na hmuna valam satlia ngot chuan lo du tok ta ho lo maya an Nupa chuan ruihlo an khoi tran tatlat mai voi khati chin to chuan top chan mai a har cha sia hun reilo te chungin Mary le pasal joy te pawh ruihlo boy an luta ngei haran ti ta hle mai hetia ruihlo boy an tan mek lai hian Mary chuan an fama saber tura pai zui veng hal mai bawk sia Mary rul ru pawh ha thin hle uluk taka ngai tuan hnu chuan Mary hian ruihlo boy a tan reng chu a fa pai lai tan a thadon lovin a hreta a ti chuan har chati tak chungin Mary chu ruihlo boy a train a tal chuak thei ta hlau mai heti lai hian an pa erawh ruihlo boy a la tan chun zom ta renga hei hian an Nupa inkara pawh Buaina thlen pha ta zeu renga Mary chuan thattakin an fama saber chu a hring ta mipa ni le ngala an Nupa pon lom hle fapaduam takani taka chuan joy poina thil ti thin te sim ve mai tura Mary chuan angaya mase pasal joy chu ruihlo boy a tang thuk tul zo ke moti mai tura ni thung Mary chuan zol do takin an pa chu an kol chho zela kumni ral le meu chuan Mary poin an fa pahnih na hring vele ta a pahnih na hi chu hmeichhia ni thung fa pahnih lai an nei ve ta ka wangin Mary chuan an pa chu ruihlo boy a ta chuaw ve turin ange na a fui fo thina mase an pa erawh in tal chuala tum lo bo thung fa pahnih an kol ngai bawk pa ber an kol ngai bawk chu Mary poin boi thla ka tia ai ngai tua lungpuam tum phei chuan an pa chu thlen dai mai turani hi ti chang po nga thrin hle mase kan soita kan khan Mary hi Christian chung ko thata ka tonga seilian ani wangin a pasal chu thlen ngot atum bi khau lo thung an faten lo hlei kang dewa thil chin chang aron se chho ve tran ta deuh boka pa ber ina om tlem tuk thin chu a chan an hrecha ka Mary bulan zot ta fo mai Mary hian a fate pahnih zona hi chan har sa ti thin hle a chang chuan a hna boi ema ina om tam man lo ani ti te in an pa kho sak dan chu an fate bula thup moi sak ram thin pa ber joy kho sak dan dik tak hi Mary chuan an fate hian la hrelo se du ema wangin dota sei pha fo thina zan hi zan thum te lo ho lo chang phei chuan Mary hian an pa chu an ha wangin khodanga zin ni an fate bula hian a soi mai thin no pang pahnian kol ngai bok pa berom thadu lo bok Mary lu hai thin hle a to pa phei chuan an pa om dan zong hi a chung te hril ta a hril mai pialama an pa chu ri lo ngai ten kol na hmuna da mai a thatarin thua soi tel ngal boka Mary thu soi hi chung te point an lo ngai thu tak hle arang in joy chu ri lo ngai ten kol na hmun an da lu ta hemi tumpo hian Mary chuan an faten hena chuan pa ber chuan hathila wangin hun rei taka zin bo don ni na soi thung ni som thum zet ri lo ngai ten kol na hmuna en kolani hnuin joy po ri lo ngei ve theita joy chanchin hian an upui Mary chu tilom ngei mai an pa lo ho hun tur nga kin a phur hlea an pa po an ruam man lok angin aron ho ve ta ngeya tuna chuan mithar aron nita ri lo ngei ta boka an chhungkua pon him tlang ta dar hle mai ri lo hai lo om tak nu hian joy chuan an upui fanau te chu tur ma zongai na ngai saka an ta na hun tam zok manadua an chhungkua in hun rang zin chuakin in ti hlim na hun ten neya Mary do theina chuan ra tha chhuat tran ta kan ti thei ome mase hetia hlim takan om chole tak nu me ni som pakwa sangkha se kwa som kwa pahnih khan Mary chunga hian van doina rap thlak tak thleng ta khania alung kwai zong ngai tua phei chuan Mary hi hlim ve tura piang ani ve talowem ni ti mai ol viau ome hemini hian kan soita kan khan Mary chun mani kong kapui bula Tleirawl pakhatin kap thal top ani kha vanei thak takin a kap lu tlan chian nu rei lo te a Mary hin thenom paina lo mulhawa rang takin 911 a kola ti chuan Mary chu dam doina hruai ni ta a hliaman en chuan ri 9 lo serious tlat mai a bek ding lama kania silai mu hi alua la tang boka doctor ten uluk takin aran en dik chuan silai mu tang chu lak chuan mai thei alani lo thu soin Mary din mun chu thalo hlea adam chuale an be seina po za somnga chaw ani thuan soi bawk doctor te report tong hian Mary din mun der thon zia kan thremai ome ni thum zet ni khoshelawa om lai le doctor ten be seina sang takan nei ngam lo lain Mary chu ron har chuak ta hlola doctor ten makan tia a chung te ron lom em thung Mary ron har chuak chuan a kianga pasal le police anom ti ron hre thei ngala ma se Mary hil tong chuak thei lo thung heti chung hian police chuan a chunga thil thlen dan chuan zot thoa
atong thei ri mi lo wangin le khapuana Mary chuan a thil hriat ang chu ziak ta a thil zia zinga pakhat chuan an pa mi tal ta zar mai Mary thil zia zinga pakhat chu ama kap tu Tleirawl hian t-shirt a ha a t-shirt ha khian pa dora hnathawh ten an hak thrit an lo ni a he Tleirawl ina t-shirt hak phei hi chu a design tharlam tak alo ni nge a heti hi ni chuan Mary kap tu Tleirawl hi an pa dora hnathawh tu te zinga mi tu emo ber ni ti chu chiang hal viawa joy po hian an dora hnathawh te t-shirt hak tur an design tharim mi pakhat chiala pek thu soin an t-shirt a pek chu an hnuai an hnathawh Amy Fisher ni thu police ne na hril ta a poi khoi tu churang takin an man chuak don ti chiang ta hle mai maseng vai nge an pu nu pui Mary chu ka ngotang ti chu zona lian tak anita he zona chi hi Mary poi na tong thei nuin an pa zo ta chat renga a pasal zoi chuan an nu zona changin Amy Fisher hi Tleirawl fel tak mai nia kumla main thlau viau mai lamin ngai zong na sa hle a he wang hian tha tum cheni berin ka hria ati police point Amy Fisher chu hemizan la la hian an mana darka somparial zet thuan zo fian nuwa Amy point puang zui ve ta Mary chu ma ka nge ni thu sei ve ta chiang taka in pon nu hian Amy chu thuboi siam sakani ta rang taka thuboi po ngai tua turani thu an soitel ta heti lai hian Mary poni som pakhat chung zet dam doinen colony nu in dam takin in lama ho ve le thei ta a honi hian chanchin bumi ten an lo muak na salui lui hle a heti tak maya chanchin bumi ten an lo muak na sa hi chan frang frang om nual ome a chan frang frang zinga pakhat chumi nu pain kar Tleirawl kum som paruk mi lek alowin rola tual thana hian thleng trep hi nia a dot le chuan dam chuak turan ngai to lo nuwa Mary lo dam chuak le tlat hi ni ome thlani nuwa Amy thu boi chu ko ta ngai tu ani ta dar kar nge mozat an ngai tu nu chuan Amy chu thiam lo chan ti rania kum som panga chung lungin atang turin a chung thun rel sakta ni poi khoi tu Amy chu a phu tok hramna pek ani don ta heta hian ala top mai lo joy hian Tleirawl kum som paruk mi lek puitling anga la ser thei lo hi lo mut pui em ti chu ni ta ni alo mut pui nge ni nga chuan joy hi kum tling lo pong solanga thuboi siam saka hramna po chunga lek ko ngei turani yang hetil thlen lai hian joy hi kum som thum paruk mi ani to kan soita kang khan Amy hi kum som paruk mi lek ani thung police chuan joy chu thun zot fia ve tange ya Tleirawl kum som paruk mi lek Amy nen henan mudun em ti chun zona lian ber le poimo ber ani joy chuan Amy nen an mudun lo thu soin kum som thum le paruk mi kan ni to nupi fanaw kan ei to boka engwang te lulin nge kan hnuai hnathawh lai Tleirawl kum som paruk mi lek chuka mutpui du ngotang ti na phana sa hleya joy hi engang poin in soifia ma sela in soifia na hian tu ma min zo lowa ma se mutpui nge ni ti fin fiana la nei lo wangin an man ngot thei bik si lo Amy hian joy an upui Mary heti taka thika ka hlum tuma be hial wang hian Amy le joy te hiang tin mo takan lo khosange ni ti churin theya thil enga mo tak chu lo ti dun lo se chu Amy po hetiang takara phla khian a che duarin om bik lo hi wang hian police chuan evidence tratak nei tumin an chui chun zom ta jela atopa hotel pakhat receipt atangin he hotel a hian joy le Amy te chun trek tun ngei ni tin fin fiat heita he thil hi Mary point an pa zota an pa erawh phana sa hle he hotel receipt hi Amy tran tu ten an siam chok mai mai ani hotel a hian voi khat ma ka riak hleinem thu boi min siam sak ven dua an siam chok mai mai ni hi atia mani pasal te na na chu Mary chuan a thu soi hi oi sak maya a pasal joy hian Tleirawl kum som paruk mi lek hi amut pui du ring bik lawani anu pui Mary hian an pa thu soi hi engang point ring ma se thu nei tu te chuan joy hin man ta thawa kum tling lo pong sual thu boi an siam saka ko ta hruain ko chuan uluk takin joy thu boi chun ngai tua evidence an nei ang ten an fiat nu chuan ko chuan joy chu thiam lo chan tir ta Thuruk chung lungin atang turin a chung thu rel sak ve ta thung an pa chunga ko thutluk na hriat hian Mary chu ril runa hleya thlen mai tur nge niang o ti na ngai tua boina samhan hle boka hemi chungchang hi Mary chuan soin kan pa chungan ro rel dan hi azom katia kot mewin hetiang ro rel saktak sia chuan kan pa hian Amy khamut puyan nge yang ti karing ve ta tho mai hei hi kan pa che du dan ani chuan thlen mai a thalo mo tin kai ngai tua boina samhan hleya ma se ka hliam hi ladam fel lawa ka duangin thil kalati thei boxi lawa kan pa hi thlen ngoti la engtin nge ka om zui zelang ti ka ngai tua chuan thlen lawa heti lo ngam mai hi thazokin ka hria ka thlen ta em lawani ati
Thuruk chung tang turan ngai la in joy chulung ina nung chang that em wangin thali nuwa an chhuat zalen vele tamai boka joy polom vur hle mai chanchin bumi ten ang komna point thei takin thunei tu ten ka chunga hremnan lek ko chu thatakin ka tua chhuaka tuna chuan zalen takin ka nupui fanau te bula ka ho to donani ati joy lo hole tak nu hian an chu ko boruak chuan tun ma phathei ta hau lo thung meri chuan hemi chung chang hi soin kumtling lo pong sual thu boya wangin kan pa lungina tang to a keila silaya na taka ka hliam ka lo ni to boka kan pa lo hole nuwa po tun ma kan boruak khachu kan phato don lo ti ka hria a heti chung hian pathian ma thu kan tiam to wangin thei top chuwa kan nu pa in kar le kan chung ko boruak siam that tumin ka bei trang thawani ati meri hian thei top chuina nu pa in kar that nan le an chung ko boruak lo nom le theinan bei ma se apasal eroi nan nu pa in kar boruak le an chung ko boruak ngai poimo lem lo ni na lang lungin atonga ron chuan nu hian joy hian dora bok na thok sun zomin anthalama hun tam zo kam hang le tron ta a ajin chuak fo boka meri poina train ve top to kan ti theyang ana thila wangin tum khat chu joy hi jin chuak le a heta jin chuana huna hian no chi zuar pakhat chunga moi lo taka che ta wangin joy chu manani le a lungina bok khungani le ta hemi tumpo hian meri chuan an pa hi ngai damin lungin atonga ron chuale nuwa pon line thren ta chuang lawa kumhni zet anin nei le nuwa joy hian anun hlui asim du tak chuan si lo wangin meri hian ema ti ve ta dewa ti chuan meri chuan joy chu official takin a thren fel zui ta ani